Emily chu an ina vathen chuan abe seilo lutuk tak mai thil amuta anin chung chu tuibol hlo tak mai hian alo chim vek maya anu chu thingthi in chuat hu chu ti ro tumin alo not na saviau mai boka Emily chuan nu ngati nge heng tui zong zong hi khoi changa local nge ti in lau thong tak chuan han zota anu chu aron hoi chuaka a mela chang chuan alungai ti a hria the amit tui ron luang kha chu a han shuvata ma se shruk zo mai the anilo amit tui dang ron luang zel shufai pa chuan Sophia mole ti in a chang ta chuta a choi chhun zom zela nichin deuh khan school atangin aron ho a lung oi lo dewin an ina tui cheting khom zong zong chu kan ina hian aron bun hik maya tilo turin ka hantia ma se min ngai pui mo lo khop mai nang hun ti fai tu mai mai ti in min musit em ema athu soi zong zong po kha ka hre seng talo ti in soya chu thua sha chuan Emily chu thinrim na in na khatta a Sophia in chu tiang thil aron ti chan chu nichin deuh maya school a thil thleng wang kha ani ti a hre chiang khop mai anu chunga chuan alo thuan ani Emily chu ein hum ru a Sophia chu kawa bedon ani atita a hetiang mai maya a mu sit tur kan ni bi khleinem ati lai tak chuan an chak dewa tang chuan nui sorry alo omta Emily chu rang takin han hoi chuaka an pia chak dewa chuan Sophia chuan alo nui so na sale ti awamu thei Sophia chuan ale peka chuan nang ma ni chom tu cheu hi min za ve deuh ka be sei to nia a han ti a chu ta le abula bucket dang chu ron choi chuak le in anin chunga chuan aron le bole ta vek mai anu lo ti fai to zong zong po chu abale veka arima che em mai boxi chhuata mai ni lo an thom hnua te po chuan akai de unuai maya Emily thinrim lut tuk chu vakal chila kutwa thak mai adua ma se chutia avakal ma chuan anu chuan alo chel mana kallo torin ati ani kalsu omzia omdon chuang lo ati awang chuan Emily po chu ain sum le the shama ma se athinrim em awang chuan ala khor deuh der dera chutia Sophia thunwaya an omle hanti let ve an ngam lo lut tuk chu Emily chuan shi omatia anula chu chhuat hu shufai turin a thing thile rap mai boxi a mela chuan a chawani ti a hria theya Emily chu a tap chuak ta chhuata chuan a thut noka anu chuan aron ko a ka fanu to sham ro engkim a thale vek mayang he hi chu kan la pal tlang vek dona lom ti in han nem ve boka ma se ama po chu amit tui atla ve tho Emily chuan engma asoi zui to lem lawa anu chu akwa a chapa ma se aruk tak chuan thutluk na lian tak mai asiam ta hetiang hi chu kan ni reng big lo tapang engtik ema chuan zangkhwa alabung budona lom ti in chuti lai chuan Sophia chuan chomi te nu fa chu engemo an ti le ti hria tum ni om tak hian aron la bi thadeu duk maya anin ko ani ti hria in an chokalama chuan lut ru a Emily te in chabe chu la in pon lama chuan a chuak le ta dai maya nakin dewa chuan in chung hu zong zong chu an shufai ta Emily te nu fa po an chaw to khop mai hadam taka khoma muteng ding chu an du to ani ti chuan an omna atang chuan an chen na in lampan chuan an ho ve ta tuna an omna in hi an chen na in ani chia lawa Sophia te in an ti fai chin chu ani a an ti fai zo hian kongka an kala an omna in tak tak zoka an ho ve le mai thin ani an in tak tak zok an thlen hnu chuan kongka an han hong dona ma se chabi an muta haulo mai anu chuan Emily khoyange chabi kha om atita Emily chuan ehe Sophie te na khan kan thengil pal anianga kawale le mayange atia Emily chu rang takin atlan let le a
taxi mantur azong pa nga ruaya ma se zan are chan to a are rui mai boxi borak la chu avote vur to maya taxi man mai tur a omlo awangin Sophia te in chu avatlan thleng ta zak maya apuma ruak viau maya aril aron chamani ma se chabi zong tura kalani awangin eitur lampo angai to man lawani Sophia te la chuan kongka chu anlo khar thiap to awangin a han kik dona ma se Sophia nu le pa po Michael le Belinda ite ti chu a sheruta a enge an soi sha tumin a han ngai thla uluk le zwala Belinda chuan thinrim deuh takhian kan fanu Sophia hian kha partia khan poisa tam tak a mangrala kan shiat mia lovin poisa alo la chuak cheu ti te isha em alo ti a po Michael chuan Sophia ang em kan chung kwa ti boy tu hi midang an ngai lo sin le anu tak takina thi san lai khan ka khongaya kan lo en kol mai po a ma se tu na chuan ke in chir ta rum mai atia chu thua sha chuan Emily chu ameng phok na sata mai engtin mo Sophia hi an fanu tak ani lo mo engtin nge ni theizok le atia chu ta po mai kala chuan a soi chhun zum le zela atan hian ka thei top ka chua ma se boina bak min thlen lo ni hi ati deuh mak maya Emily chu athil sha chuan a thong khop mai Sophia chu swalviao ma se chu thu han sha chuan a khongai le nu no viao maya ma se chu ti mai chuan alo ti du da to na zong te chu angai da mai thei chuang lo engpo ni se engma shilo anga chu angai do na ni ti chuan kongka chu akik tat maya Belinda chuan alo hona kapi kaloti boy le lok mai cheu kanu khan kanin cha bi kha a thengil ni in kan sha kalau let le ani hi a han ti chuan Belinda chuan oho animo local ro kalova zon poyang che atia Belinda chu a melanda na tang chuan amuta chuak tran to ti a sha thei chabi omna chu an han zong tatak taka ma se an muta haulo mai Emily chuan Sophia khan ala anile shimang ti ngai dan chu ania ma se asoi chuak du shi chalo chutia chabi ber an mu tak lova chuan anin lampan chuan kudruak chuan a hota ringot maya nichin dewa athil shat kha ngai to charchara Sophia chu an fanu ani tak lo ti na animo chuti line midang mu sita ching mai boxi a ti in chutia ngai to chung chuan anin chu awatheng ve ta anu chuan alo ngak ring to a beise ti sha deuh tak chuan chabi chu iwang muta alo ti a Emily chuan kan zong na sa ama se kan humya lo a han ti chuan anu chuan atlai to sin le atia mundanga han kalmai na tur an nei boxi lawa khwala chu avotel tel mai boxi du than tur dang nei talo chu an veranda chuan an thuta ringot maya mi mudre hun ani to boxi a avot an telu tok chu an nu fa chuan anin kwa ta ringot maya chuti na kalain khwa aron dura ro aron ta phwar maya anom na lai chu ro chuan aron the chanta annu fa chuan akil lama chuan an tom choi maya ro chuan aron the wangin an korte chu a hu leka vot an telu tuk chu an khur ta hlak maya Emily chuan anu khur hlak an sha chuan shi omati a ma se ti theidang anei vak bik chuang silo khovar hun nga top chu ani mai atu kaloni a school lama po chuan Sophia nung chang chu angai mo om tel maya a thian dang te po chu mu sit a chinga anzer tir tu tela aza box silo tu man kompo an kom thatak tak du lawa an kom du lo aya ti in midang ti du da le deu so chu a war sau thin ani ole jum kha chu Henry chu akazan Kelvin te ina avalenga Kelvin hi zai thiam tak mai ni a tuna po hian mi te chuan azai chu an sheve chan mek to ani Kelvin chuan halathar te chu an ngai thak tir vela chutia a phone an endun lai chuan notification hi arun langa chu Henry chuan amu in amit ala tariaw mai
Hello, ifans kania khongain min lo reply ve ti hi ni a. Henry chuan chik de win han ena chu message run thon to chu tu dang ni lovin Sophia kha ani. Khatiang me cheno pang mi zong zong a musit emoti mai turin aka zena ngai sang em mani ti a sha chuan a mela chuan mak ti mel alo lang theya. Henry chuan ngatinge a isha zong ni emni a han thing alwata. O sha e kan class mi lom ati ta ka chuan Kelvin chuan ani chumle ma se he mingai san mel le maya a han tia unma a alo text to na zong zong chu en tir ta a Henry chu ani chuak ta ringota a chan chu a chapo te lul nen Kelvin chu in ngai lom takin tunma atangin alo text charger to a Kelvin la chon voi khat po ala reply box silo Henry chuan a oi lo zo ko lo mole ati chuak le ringot thina chuta Henry chuan thil pakhat angai to chuak ta a Kelvin keman kalo reply chin do na mi iphalem a han ti ta ka chuan Kelvin chuan a phone chu a pe fata kha idu dan dan in reply ro engtin nge ti te reng en chin te ang alo ti a Henry chuan rang takin reply chu a han meta WhatsApp lama min lo text la ti in ama phone number chu awa thona rang tak mai chuan Sophia chuan WhatsApp lama chuan ron be ngal ta vata Kelvin a bia mo ein ti char charani Henry chuan a han char zela me chedang dai a angzok alom le school lama kha chuan a swal thin te reng nen tuna chuan a polite in a fil hle maya ti in ngai to a reply har lek te chuan Sophia chuan a ron text je man zela Henry chuan tuna chuan min musit tu kha ka du du in ka bikwal theita ati a anui varvar mai mut alo huna amut ma deuh chuan a le peka engtin nge ka biak zelang o engpo ni se zerlai ka zertir ve hlak chu angai don ani ti in Henry po chu amu ve ta a atu kalo ni chuan angai te pokin Sophia chu school lama chuan aswal le hle maya ma se in lama ero Henry chuan Sophia chu adu dan dan in a bekwala abol kwal thina Kelvin anen anin bia emo ati awangin Sophia po chuan nuam ati viau maya ma se nakin dewa chuan Sophia chuan kan school proma min kalpui thengem ti in arun somta a Henry la chuan ngai to thuilem lo chuan kan pani a kal idu amo a han tia Sophia chuan rang deuh mai hian te reng mai min kalpui the chuan kalom ngotang ti in arun chang ve le wat poka Sophia chuan an khwa a zai thiam lar chomek mi te pu in an ngai san ruk le ahla an ngai thak na sat nen proma an kal dun the ni chuan a thian te chuan an ngai sang don hle ni hian a hria a heti lai hian school lama po promatan chuan an buat sai na sa to khop mai kopui nei te po an kopui te nen moi taka kaldan an rela kopui nei velo te po in kalpui tur an zong deuh lai lai hlom to a lam tur te zai tur le zanvo nei tur ang te po anin buat sai na sa to khop mai Henry po kha kalpui nei ve ngei tumin angam tlak thin khate chu han som ve hlom thina ma se a thau em awangin tu man kalpui tan an du lo ni inalang chuan lam an lo siam zel mai chutiang che chuan Emily po kha tu ma kalpui tur nei big lo an re the em awangin ani ne na in thurwal kha tu man an du lo ani mai the ti chuan Henry chuan chu chu sha in zakchung chung chuan Emily chu kaldun puya avasom ve ta roi maya Emily chuan du thlan tur dang nei big hek lo le alo du ve ta ti chuan an pahni chuan promakal dun tur chuan thu an ti lu ta phota heti lai hian Sophia ve thong kha chuan boina lian tak mai ania zanma salam khan Kelvin chu kalpui tan alo som hlotling diam to ni ina in sha chuti lain bial papa ngai ane sa shim boxi engtin nge ti ta kangle atopa chuan abial pa ain Kelvin chu athang ta zoka abial pa chu a thenta abial pa tan ka du to lo che nang aya thazo khi ka du ani ati ta tol maya abial pa chuan shiom ati em maya abei sei lok sa ani lawa promatan thei to pin alo in bua sai ve vek to nge ani a me cheduat em mai in chutti maya a then chu a the thiam thei lo ani ma se Sophia chuan poitina engma anei lo Kelvin nen chuan uncle ngei don nia a shat awangin
do thu alo sam lok na sa khop maya a thian ten an mu huna an ngai san dan tur te alo hisap lok vela heti lai hian Henry le Emily te po chu prom kal dun tur an ni awangin anin kom ngi ve tela Henry chu ain ring tok lo hle ti a hriatin Emily chuan ti dan angai to ta a thau lu tuk chu ti re thei deuh ani chuan a zia ombe sein a than pui ta a school bana piangin jima an kal duna exer chu an la dun thina chu mai nilovin doctor aron saka a ele in po doctorin a soyang zel chuan a in control chhota a Henry la chuan chutiang taka support tu anei ta kha chuan nuam ati a theito pacho a chutiang thian tha anei chu alom em boka atran tir chuan prom uncle dun don awang chowin anin kom kha ani a ma se hun aliam zela hun an man dun tam hnu chuan anin du tak ta hiala Emily chuan a han fui vel te hian Henry chu hlim veng thina a aina sa zokin chan ala zela prom an nei hun alo thlen don meu chuan Henry chu alanda na lo danglam ta viau maya a taksa po amoi ta viau mai le Emily la chuan a chuang em maya chuti taka a taksa lo danglam ta chu alom pui ani Henry po chuan Emily chu angai hlu le zwala chuti lai chuan Kelvin lema achana wang khan Sophia nena anin kar chuti felanga ya zana lo ni chuan Sophia chu awa text le a chanu proma khan karun kal thei don lo tlup mai ka kara chi swala siam that angai dona ka man don lo awati ta a chhun zom le zel chu episode dot le kan chhun zom le don nia